Leirol pakhat Poppy mori chulaw langin. Malibu tuipui kamnuam taka. Apale anaw may tsenaw pangtinin an tseng hawa. Poppy no hi kum ngaliam da khan. Car accident na abawral to ni. Ano bawral at chuan apanin anin car chu afulaw chaw taviawa. Apain may tsedang adate vezaw trin de chu ngay thailavin at hinrim lorzel. Chutakara apabial uthar chuan ronin sonlu alatum tadew dewa. Chu vele Poppy chu hinrim lein. Achian te zongzong asom koma. Apabial no thomno te chu anjing dar ta chia may ni. Poppy chu tiang chuan a chefaw trin renga. A Fanu khosakdan chu a kham ta khop mai. Ano bawral na ator wanga ngay sakin ado sham trina. Masi tuna chuan a Fanu khosakdudan chu enliam may atum ta haulaw. England lama boarding school pakhata da may chu try in a sheta a. Poppy chuan lonial vebok ma se. Apa chuan ata na traber dunia ngayin at tutlub na chu soson atum derlaw. Zan lama Poppy chuan anaw bula England lama turtu de chu a shilvea. England a chuan American jong an mangve thawa te ngayin at hamwan sot thu de chu ala soita dewa. Anaw chuan a ukolaw lutuk chu khongay letling zokin. A na thara chuan anon kongkay shway tutur tilthar azir chua ngay abesay puyle. Aduk lama Poppy best friend Ruby chuan at homno te ronpek puyin. England a akal turchu dusak na aron hlana. Chu may baka a law hlanin. Abial pa Rodi chu alaw engkol sak turtu a shil club bokani. Poppy le apa chuan a na tur boarding school chu an Inthlakthleng taa. School headmistress Mrs. Kingsley chuan law lomin. Poppy chu chataka a engkol turtu alaw tiamani. School naw pangte chuan maktidew hian anron en haa. Poppy la chu designer thomno nen a inventor na samay si. An school head girl Harriet po chuan law en si klein. Lawlom lupa chuan ron sibay atum vengota. Heno puiraw hi midang zong ayama ni inda sangle sapaw ang ringtak niin. Midang tunway ranchin mi aniya. Poppy la chuan lawin du kumin alaw sibay du dirlaw. Harriet itlong la chuan lazil de ulak tumril ruran sungin akal sanleria. Poppy chu apanin an Inthlakthleng. School building lampan chuan akal peitan naknaka. A room tour avathen la chuan may chepalingot nen. Room an introm alangay don zui. Kate, Josie, Kiki le GP te chu a roommates tur te anni. Poppy chuan bungdew takhian ama chawa ama mo thule chua sanvek turin aron titora. Masi an law nuiliam sanvel may. An zawai chuan weekend a chaw phone man phalsak anni tur thu shilshiat. Ani na chungin Poppy chuan dan chuzom atum chuang law. Chumi nuray law te a hostel may chun nena an phone te chu an the lut sapa. Zalaw taka Poppy in aron biak velavang chuan. An zawayin car khatchung thom na pa ngay in bel thay law turin a siyam tamak may le. Poppy chuan ati dan fawchin angin poisang mga tham atum vengota. Masi may chun chu at say tul aniber. School chan masakber ni chang a uniform te chu amadu dan ang ngegin at hagdang lamkwal vela. High heels, ponfen tight chang le crop blazer tenen ari cha may. A roommates te chuan boy na atolaw nan han warning ve bok ma se. Poppy chuan enga ma ngay lovin a pen ve hlo a. An school at chuan din pakhat in lulin tak omin. An leader chu head girl Harriet ngay may ka aniya. School no pang zongzong dew to ina an star ron Headmistress papa Freddy chu angay zongin apak ve theikle. Chuti rualin an school chuan dan khautak anaya. An headmistress papa Freddy ngay po chuan school no pang tuma angay zong na tiyang lawbur. Zan lama an mutma in tripile midang te chuan Poppy nena bial pa ingzat nge anay dote an zot vela. Poppy la chuan abial pahlui te min chu soizwa zoin. Tamtak anay doti an hansyat chuan mag anti ema. At san po anni chu naupangte anni lai changa. Girls hostel lama tsar anni vangin. Ngay zong an lanay ngay law shim ani. Raybak lawa may chuan uniform thar aron gen chu. Poppy nena aron pea. Atuk lama hangay turin aron dini. Poppy chu muhil der zuyin.
may chuan akal liam ta mo ti vele computer room lama alut thuai ya email mangin a best friend Ruby nena school thar chungchang te chu avashil ve ya chuti lai tak chuan tu ema pen thom sha in ava bi chian nak chuan drippy chuan fridge mi ice cream ni om tak chu alo mial chuta kang mei chuak a oma wangin zirlai te chu an tlan chuak sap mase popi chu hallway ya atang tatlat mai chuak ruani wangin an man chhualo nan kong dang tapin banga chuan alon kai vata bedroom pakhata va chuang chuak hlolin Freddy room alo la ni zui Freddy la chuan curtain chunga tang popi nena athuruk chu azep pui tur thule chuana tur alo ko mu ve mai bok atuk lama popi chu an school lacrosse team te chuan teltir ve in ani ang in pen per thei tak tan chuan thantla phunga tlan kwale chirhan thai per vel te chu thilten omang hiala anga ya mase heria ti chuan aron chau tak ara chuan ani ponalo chau khop mai game chu tran ani ya mase an game khel tur ber ball po chu zui talo chuan anin swal boy ta chiama chuta anin swal chu top thutin achan po Freddy karon tlan an mu wangani chuta Freddy chuan nui sen hian popi ber chu aron beve te miala heria ti chu alungoi lo khop mai atlan liam nuwa Freddy so idu chiang mai ifop chak lu tukdero ti in popi chuan heria ti chu atong elvela dom lama heria ti chu chapurin avalet vata aruma chuan Freddy thalak alo tar cheule ngal a achil rei vengar to viau ni turani Freddy an popi min a sharingot po chu alan na hlea ama in nem chupin Freddy chuan amanga isia thupnan mai chedang aron bevel mai ni turate arwat taringot mai ni chumi nuwa headmistress chuan popi chu a office a ko lutin buaina chok chuak masatuwa apu dewa chuti rualin popi chu miswal angina en haulawa ma ason sel thei a be seitla dani sonulama heriati aroma omek chuan atuk ver noi zona popi lo chu amu vele akit chutirin tuile buak tir plaka ama ber chuan noi lama a omti a shat lo thu in aron phazai zai popi chuan hu nuangin an room lama pan hlokloka Malibu lama an inle a chian te chu angai tak zet toni a roommate Katie chuan ron lei na dewin jumper hak tur te chu aron peya in komnel chhauzelin anu bo ralta chanchin tele an hun kal to te soya an ti malmal nuwa chuan chian thataka in siam zuin Katie chuan popi nena America lama a chian te abiak theinan a phone te chu a mantira popi chuan angai a chian no Ruby chu ava kolvat mase ani na taka chuan Ruby le popi bial pa chu an lowin ngai zong renga ngei to mail taka an biak dervel nuwa phone chu da zuin a mail an dan te chu nuiza siam nan an mang zui bokani chumi zan chuan a roommates te chuan school changa no chwa ani theidan dur kong dap puin a chan po popi dan America lama a ho theina kong om chun ani wangania a chian te chuan ho achak awang chuan an khongai a chan pui ngei po an tum hle atana a chian tharte in pompek na chu popi chuan mak ati in alung chelek lek zoka atuk lama malang halin swimming pool te chu an dai sen veka heria din na prank call te nein chumi zo an zirtir tu te zinga chuan in ngai zong om angten thuan thedar kwal vela atopa popi chuman chhuani in headmistress chuan a kauta nge ya mase warning na vaklo apek nuwa a chhuatir le dei chutiang ani taka chuan ruaman na thar thazok an ngei to le ta a ni khat chu idea thatak an nei hlo mai an headmistress chuan a fapa le zirlai no pangte in ngei zon chu a khaburani ti an sheve kara popi chuan Freddy chu a kher thlu thei hlawani chuan no chwa ani thei ngei an be se ani atuk mai a party lo om tora chuan boys school lampang te po an rontel ve dona Pride and Prejudice team anga in thuam tur ani lain popi le a chian te chuan midang anglo dewa in thuam chu an ril ruka khuchunga thom na dora te chuan an va bazar chiama an chian ho chuan hun hlim om tak an man pha nge ngeya popi chuan asam rung te thlakin ama ngei po chuan anu mel nen in ang a in ti khop mai
emo an lam khom nuwa school lam panin an kirle thoi ya chonu lam aronin herle meu chuan party po an chan dera kim chu akal tuang piau mai zirlai te chu thim mil vekin anin thuama Harriet po aronin la chang tunu le to fiau Freddy chuan Harriet ti boring tak chu angai khak sak lui shama chuta le popi le achian te ron lu chuan boruak ron thak thleng thokin thimil lo lutuk tak nei hian an ronin thuama Harriet chu lo ner nongin Freddy ro chuan alo poisak pui vak lo popi chu mitla lo chawin alo thlir deuh ani Harriet tan chuan mangchia ani ringot Freddy le popi an lam dun del lai te chuan an lam rem pui thei lo tur music thum deuh tut lam chu aron play de ya arwa man na chu a thok thaviau do na mo ati la hin popi la chuan alo lam rem pui thei zel thosi Freddy le popi in zui shang chu Harriet chuan akit te ho ave Inthlakthleng le ta shama anin kom nel deuh nuwa popi chuan Freddy chu chelo sakli aringot ni lo midang te ngei to mi ani ti te chu shiat bel zelin anin fop don chia tia Harriet kit te chuan aron ti poi le tlat mai chung nula pan hi te chuan an thil mu chu Harriet shil lo turin anin tiama a chan bur Freddy te po chen a tum na lama akit te chu ati boi reng dona wangin an du bik lo ani popi le a chian te chuan hun nuam tak an manga an chut khom nuwa popi chu in puangin mi patam tak ompui anga a in soi kha dot vek ani thu a chian te chu a shila chuti rual chuan Freddy chu ngai zong der mai tur ani lagin adu tak man do ni na shia a ril ru boy noi mai atuk lama lacrosse an khel tur chu GP nom sam lo wangin popi chu ko chwa ania tuna chuan thanem ngai na tak nen a khel ve to a team te chu chakpui zuin an hlim ngei mai morning assembly ya headmistress chuan an junior lacrosse team te chu inter-school competition a an tel tur thu aron puanga kumtam tak nuwa avoi khatna tur ani nge ni atuk lama popi chuan a team te chu final lupuin an che thaviau zel chumi nuwa Freddy chuan len chwa puya aron soma an kal chwa ma chuan America lama a chianu nena email thon le te ya ma se log off lawa a chwa san le de wang chuan tuwe ma hian aron khoi chun zom khat mai Freddy le popi chu tuipui kama len chwakin anin nei so thleya an du zong te po ain milin anin ngai zong chu ani der mai popi chu school lama akir nuwa ruma chuan a thian te chu an lo thukhom thapa school alu chan tira a thian nu ruby nena a email thon chwa te kha an lo chhiar ani chung email a te chuan a thian te chu mol ati zia te chongka moi nai vak lova an chungchang a soina te chu an ron chhiar chwa khom dapa popi chuan hanin soifia ngial tu ma se a thu soi chu an ngai thadu to ho lo Freddy chu vabiaka tum le a masi ani po chuan email chu lo chhiar ve in no chwa ani theinan chawa kop mai ani ti chu alo she chuak vek to tuma biak tur ani tak lowa chuan popi chu ei in siam na ruma zuk chukin a thian nu ruby bok chu a kol le a chu no zi chetla chuan ngei ven mail taka a biak der nuwa popi chuan phone a da to emoti in a ron besek chu anin thu a soi chuak teka popi chuan a thu soi chu lo she manin chiam tak ani lo ti chu a she thiam ta ni a ril she om in ngei to apoi chuan a lighter ken te chu metal chenin parda a hiau kang pal hlo le ngal rang takin parda kang chu a timit le thuaya pen thoma shat vele atlan chhuak thoi a room lama kir nuwa tukvera chuan dakin azuk om na room chu alo kang hlo a parda kang kha atimit masangei boksi rang takin midang ho chu akai thovata mase GP ber chu a muzo ve tlatlo thil ei turin alo chhuak ruve pal ani ringin atlan phei thuaya thiam engma nei man lovin an va chan chuak man ta shamani kang mai an ti rem nuwa Freddy chuan popi lighter chu mu in school changa an ho chhuat theina na a thil ti ani ngei a ring le ta a popi in soifiana chu ngai thadu lovin lighter chu a pelet le a akal san mak atuk lama popi chuan a thaber tura ngain kang mai chuak kha ama wangani thu
An headmistress nge na chuan avashil ta ringota. Headmistress chu alung oi haulo. Mase thudik tak soi chua a shelo wang chuan engdia ti zel tur nge she turin honor court lama hearing nei phot ani tur thu alo shilani. Popi chuan anu boral ta thalak kumsang kazakwa somsari parukami to chu school banga famu chuakin anu chuan skula chuan alo lut ve ren thrinani ti a han shet chuan alung cheta ema. Freddy ran lut chuan Popi lo chapur chu leinatin kang mai chuak po kha ti pal liao ani arin pha ta hiala. Room lama GP le a thian te chuan email kha a thun chua hun in mil lo te chu lo en fe in anin thian thatna ti chiatum tu emothil ti ani ngei an ring ta hle. Hearing a chuan Popi thu soilai chu here ti chuan voi engemaw zat lo ti buain Popi chu miswal le hlom tak ani thu aron soi cham chia. Grippy le a thian ten Popi thawang an ron ho tak sapsapa phei chuan here ti thinrim in sum zo lo chuan lighter chungchang ron soi chuak zewin lighter chu tuman an soi ri ho si lo. Freddy chawin a hring he ni kha Popi in curtain kang ati rem hnu khan here ti chuan tum reng wangin alo ti kang non le ani ti chu hei rual ani lo. Ama le ama chu in puang ta nge in Popi chu atong zui shama. Atopa chuan Popi chu thiam chan tir ni in here ti ero skula tang no chu ani thungani. Jerry pon a Fanu Toronto in lacrosse game final an khel lai te chu alo thir ve renga. A Fanu Popi chu alandan mai pi alama anong chang thlengin mason na nasatak anay ani ti aron mu chuan Popi no boral ta chu sia chua tirin alom lutuk chu alung chelet lingzo khialani. Final match ha chuan Popi te chuan ne na changzuin chumi nuwa apanin chuan hlim takin anin kwa phong vonga atop ta